Ole thon thu kan ngai thak main thulung chia thak tak mai soitur kan neya ni sompali January sang ni le somni paruk jing lama khan he thon thu ziak tu puvin senanu pizui chuan he khovela jin kong lo zo topin thamuang takin na lo cholta he channel lo subscribe pa puvin sena thon thu zia lo chiara lo ngai thatrin tu zong te kan hanin hril ria ni sela kan torpui tak zeta pathianin lusun khoharte ompuin thamuan zel ro se tin tong traina lama te po puvin sena te chung kutan lo dilila atrange mong kon fachuam te ziak tu Vincent pachuau bung somni le pakhat na bung masalama khan mong kon khuaten lurpui kholal pa khamaro an man thu le an kholama an kai ho thu te kan ngai thla ani kha tin aral poratelampo khatia thingso hual in beina ne tu zo kan ni hnuwa khan ho in kami buaina kal zela khan chungbik lal khan chip zolal ruam manaten om tak a hriat chuwa wangin chip zola apasal thate atira anila khan thu thain lo dor hek lo le alal tuala in beina thlengin tlangwal zong deuh tho an thata pali vele ro chu an put chuak thei ram ome in ngai thazel te ang chutianga in beina ha zo hnuwa chuan chip zol tlangwal pali nga vel chu an put ru thei ram ome kalna turdang hre hek lo le an khuwa tanga hnai ber zampui lampanin an tlan tangarangar maya an kari ahla lutuk lem lova tlan lira an kal the ni chuan atuk fere san hun om vela khuwa chu an thleng theinarin om tlan lira thleng tu le ro chuan mi bik ani angai thung don ani chip zolal pa tai vu ta chuan in thil ti kalal rul let khopang cheu mi om mai lai lu chil bak ngam po in nei lovani hi lo ngoi tak ro zang khua ala bung buve em ang tin ain ro sana samaya chungbik wal uparo buka chona ning ta deuh nge ni khalal kha amui in thui pin sak ani lo chuan aka khalian puin no sak teu aron tia tlangwal te chuan aka chu no sakin chu ri chungpo chuan a thei angin thom chhuwa dan ala zong ram thowani chungbik lampo anin beina khan tluan om venual thowa chu chuan an thin rim bel chain tlangwal kunja zual te chuan zolbuk chu an hal ta an lalin nazir lo ema wal upa poina khak du bik chuang lovani theltu om lo ta chu al por na samaya khoro lai ngang ania meisileng vel po chu kang meidang lakai turina tok viau maya arinang nge in zolbuk nai deuh in te chu akang zui tamai reng bok walu pale pasal thaten thel tura anti miau lo wangin tu man thel an tum lo chip zol mi puite ero mang angin an au na samaya chung te chu mureng ma sela chungbik wal upale pasal thate chuan an mulo lui tlat mai si mani rakin an lalpa zuruin a hrin chua chu a che kher mai thazai khan lo dor selang chuan hetiang em mi chu a thleng kher om lo ve chuti lain chip zol tlangwal zampui lampana tlan cheta te chu an man mo boka chau an soi man lo achak thei ang ber nan kal sau ringot mayani nitlem te kalta an mel makhua an chiar te laka puina dil chu thil chak om takani mia lowang ma se du thlan tur dangan nei lo baka man mo pan turin an ni ai khonai an om tlat lovani atuk chun ni her tanang ti vela chuan zampui khuwa thlengin kot chhuwa chuan an han chol deta an ti tur chuan hupur ve kher mai ma chela an chung tele an thian te himna turin kongdang hriat an nei si lova thile ti in kho chung chu an pan top mayani chun re lai takaloni bok nen tuala an om lem lo lal inan thlen chuan hre tak chungin lu an handila lu tura an lo ti hnuwa chuan lutin lalpa lian vunga chuan khai kha khoilama tanga local nge in ni lo nei mel te po in pudon dona kan hriat chu le alo tia chip zol tlangwal pakhat chuan chil han lem khulin lalpa keini chip zola tanga local kan nia
ni zan tir maya khan chungbi khua ten min ron lu chil thut maya ke ni kan ron pu chuak thei hra mani kan chung te le kan thrian te chan chuak thei tur chu nang chia ini ti hria in thi le thi tin kan ron pan roi mai che ani atia lal lian vunga chu anui suk mai upa pakhat chuan wai in lal te anin bethavia ve motia in lal khan chungbik pasal tha te po akhotana din tir thei khani sia hengtia chu tiang thil ron ti thut chunge mo ani don le atia tlangwal te chuan an hriat lo thu soin pakhat chuan ni e lalpa kan lalpa hian ati dik lo ti kan thria tuna po ama chau chu atuar tu ni se kan ron pan hau lawang che ma se poi soi lo nu naw tam takte wang chowa ron pan che kan ni atia lal chuan chu chungbi khuwa te nor turin min du ti na ni ya in bum na ni lowang ti engtin nge kan hria tang in lal thil ti du dan ngai tuin kan laka tlom ta sia arul le na turin thanga kam lek te hi ani lo mo atia tlangwal te chuan lalpa in bum na eng ma love idu chuan i tlangwal te po ifia tir theyang an lo tia anokia po an hlau hle ti hai ruala ni lo lal chuan an thu lo ngai thlave rengaral porale chong sai te lam chu han hoya fa te u enge mo in ngai dan ni le a han tia chong sai chuan unaw pachinga hian ngai dan a neyang ke chuan eng ma ngai dan ka nei lem love halo tia ral pora chuan kapa hi thilmin zo thu thina anti masate teya chuta karin dan kan soi masa anga chip zolal hian engemo thudel kil nein chungbik pasal tha te kha anlal hnen adil chua kanga nunna chana an tang le ta sianga chip zolal pa phanmoi tum hian dot thu a thlenanga chu chungbik lal hian hre chuak le si in chumi thinrim chuan chera tho tam mai ni ka van ring em karin thei chan po ni min loka kan mi khual te kha chungbi khuwa an ni tlat an ni khan pasal tharet luk dan thriat chian tuma lem ron chang an ni chutiang ani awang chuan ke ni ta na pong apuya lova in rol ve chi nin ka khelo nu naw mang ang tuam hlomero achi lo na ka khelowa harum tho zonga chungbi khola ka che thoero kan buaina ani lem lo boka tul ka tilove atia lalle upadang ten dikan ti viau lain khwal chu mapa uparo nga e chuan ngai dan dang alo neya asoi chuak hau lo thung lalian vunga chuan ral pora chu chuang ti hriat zet hian ka fa pakam chuang nge pom om thin mange ni e chungbi khuwa kan poi soi po ni lo laka hriam lo chelek vengo chu adik lo hrim tlangwal somnga velin chip zol pan sela nu naw te din hmuna zerin tuam hloman ngai le an tuam hlomanga atru langa che turani ber chu tin tlang au pa tir chuaka stirwal chuan uparo nga ya ronding chuakin lalpa thu kan ti tluk to tho chuan ka trin san lok mayang cheu ka pumpai nuam chi alo mai atia chong sai chuan he upala hi mi rual ak hi thiam thlotlo afapa nen yana koi zong ringot hianan oma tuna po so ni ngai dan ka pana pom kha alung oi lovani nge yang ama zongin pum nuam lova soi lo hrim alo ti sa a ral poratsu anui suk ringot heti mek lai hian lurpui tlangwal te po mong kon lalin an lal le upa te tlan chuana tura an thil phut ang te phur chungin mong kon khuwa an ron pan ve meka a thlen po an ron thleng thuak to chomakal vel chau an bak to me an zinga hian cheng ur kho pasal tha moniral te unaw po an kalveya ani hi chuan lu sei tong an thiam lo wangin le saktuan mamo ngei dona wangin lu sei le reng tong thiam nal tak tlangwal an hruai tel ve bok lu sei pa ngei po tel ve nan vain mi somli tha zet an ni chorche takan om lo boka chomakal lek an mabak boka tuma ke nuk bi kom lovin mong kon khodai chuan thlenga achol po chol muang to lovin khochung an pana chura khochung an lu chia lo muak tu chu an rin lo lutuk thilani tlat sapui pani hi an ma loka an lo ui thut vung maya an ma ni chu an lo mel vung bok pasal tha moniral meu po chu abuai nak mai khochung ani to wangin silai man chi ani to bok si lova an ding thap ringot
chuti na ka lain chung sapui pahnih te chu an ron tho chuaka an lampanin nan la ron kal zui tuma chengam po an om to lo pasal tha rong kung chuan lausu min be tum ni sila min zuan dai toang ati mek lain chung sapui pahnih te ai lian dai en mai poa au pato zia hai thei hau lo tur hi aron kal vele ta a chuti lai tak chuan mong kon tlangwal pakhat ron kalin ranga khatin mi khualan room thai ngai lo local teu aron tia sapui pathum te po chuan chu tlangwala lam chu panin an kal son ve ta ani ranga hi atar to hle a akopui triali phei chu athi to nge chung velan han mu chu makanti mawangin thok po an thomang lo hial o me chu ta tlangwal bok chuan kal to engtin man tilowang cheu tin sapui pathum te luwa chuan a chul saka chuti angaron ti ta ka chuan pasal tha moniral chu chengalin ma hruaya an kal zui ta mok mai lal in thleng tur po an kal re dana kholen dan tur chu an hrethiam mai o me lal tualan thlen chuan an phurte ngatin lal in chung lu an dila lu tura an lo ti hnuwa chuan an lut zui ta ani lal thang lura chuan an mel mai tangin lut pui lam mi te an ni aring thiam maya kam thatta ka lo dong songin thutna turte lo ko muin pakhat chuan lalpa keini hi lut pui atanga lo kal kan ni ya ke hi pirtlia ka kania he an ni hi kan lalpa chi le kuang te zinga mi chengur kho pasal tha moniral le rongkung te an ni chuan kan local chan po in threthiam main karinge atia lal thang lura chuan animo chuti chu kan thil phut te kha in ron tlinang chu mo alo tia pirtlia ka chuan nia thei top kan chua nei thinglung khong tak me wakan in khor chua ta ka chuan kan tlin ve thei ra mani chuti rualin lalpa silai fungi pakhat tal chu min kir theila kan ti hle mai in vena tur silai nei lo khuani hreom tur zia chu ihriat thiam ve tho karing anti zat zata isoyom zia chu dik viau rualin in poi kan soi om kan hriat lo laya min nuai chimi vek in tum lai khana ngong turin ngai tua thleng ve tho tura ka ngai kan chiat vek du tu te chunga that chuai ka ti turnin ka hebik lo chuwangin kan phut angkha akim thlapa kan dong lowani chuan kir le mai ro lal thang lura chuan alo tia pirtlia ka chuan kan soi thu phung ve mai mayania thinri ma min lak sak lo hra mang che ni e kan lal le pasal tha te hian kan kol doi thiam le kan pasal that tuwa khan an ngai tlat mai si chewa keini tan ti theya om lovani ati hra ma hepa hi chu tong kama e mutlak ani hial o me lal thang lura chuan kan tha ni emo ni lovemo kan pile pute sa zau sa chunga nam hrang da in ron in beng belania chide ka turin ni line lu sei khuwa po kholian ber min run in han tum nga mania kan chimi vek lo cheu hi lom viau tur zokin ni alo tia pirtlia ka me point soi tur hello angoi vung mai atong mai tak lova chuan upalian tuala ron in rolin engpo ni sela kha in pasal tha te khan lu sei tong ti an thiame mo chu soidu nen van angve aron tia pirtlia ka chuan reng ho tongin an bezat zata chuta pasal tha moniral chuan an ma ni tongin lalpa kan ti swala thupa kan soya keni le nang nin ti chatur kan nilova thiana in siam tur zo kan ni tun hi kan kara buenen nung berni sela tun nuwa chuan mel ma nga in en lovin thianangin in en to zo kila ka du hle mai atia pirtlia ka chuan thu soi chu lu sei tongin han soi le zat zata a soi zo nuwa chuan chu pasal tha chu midik le fing takani an ring thewa lal thang lura chuan khalam chueng po ni sela in thil ron ken chu akimem ti te han chian ma sa photila ati ta ka chuan an ni point an lal te tlan na tura an thil ron ken chu lal le upa te ma chuan an ron da khoma atam thambok nen en fel chung pu are fu mai adik thap ani ti an chian nuwa lal thang lura bok chuan tlangau pa chu tlangwal pani ako tira an lo thlen nuwa tlana thil te chu ada thatira chumi nuwa chuan ripa an da lal khamaro le a ho te chu a hruai chua tira chuti angan thom tak lai laya chuan mong kon pasal tha te po lal in chunga ron lut zungin om janei zatin thut munan rem ve ngala tlangwal te po lal tuala chuan an pung chak viau bok
lal khamaro leu pa te chu lal thang lura ma chuan an ding tlar thap maya lurpui upa rual khina chuan heta ti tur kan nei to lo chuan kan kalmai don em ni heng lai velika mukham ria vania aron ti ve muka upathan pora chuan chuti chunang ma chi akhala reng cheila thadon chu kan khuale chevel hi mungra moi le hluania chuti angai mu ve ma chu irup chung lo moi le la thain karing nui du hau lovina tia uparwal khina chuan chang let teu hle abulami chuan lo kheu zau lo selang chuan chang let nge ya chuta lal thang lura chuan man ani chan dik takte lusei nam kara nam rangom an nia nundan thiaman ngai thule mi ti ang zong zong an ti verem lo thu te ba ka tun nuwa chuan an taran nok saka om to lo tur te a khilin vau khan na thu te po asoi nual nuwa an kal thei tur thu a hila lal khamaro point lom thu te han soi ve bok ma sela aril ru tak tak ani lo ti hai ru ala ni lo ti chuan zan po riak lovinan kir le ta a ko chu an thlen chuan an thu po ain ang lo nga zung mai a thenin mong kon lal thu soi khadik an ti lai na thren chuan an huat thu an soi thunga lal khamaro eroin eng ma soi ve lo atlang wal ten zon an tum laina du der lo maya azai ngai zel chuan kalin kalam ai ngot chuan hun an du rei deuh don ti po chiang hle pasal tha moniral chuan lal khamaro chu enge moni a soi pui sap sap renga engen soi chu midang te chuan reve chi alo ma sela apoi mo hle a andina wangin tu man an ti buai du lova chutiang chuan lur pui lampan chuan an kal sau mayani chuti mek lain chip zo lama uparo nga ya kapumpai nuam love tia chuak ta khan in lampanin afapa khwal chu mate thian ho lo omin thinrim mel zetin tapkia nga chuan han thu chora doi zep le lutu min pui kan nga ye min pui ro anti lom laya kan buaina ni lo hanti tlat asa sea tak tak hi chuan afapa phua chop a chuan em po so engalo ni love atia athu soi wang chuan lam chu an ron hoi thap mai khwal chu ma chuan kapa enge lung oi lo na inem ni atia uparo nga ya chuan kan lal fa pa phua chop somole min pui ro tin tan puyan ron dila kan boina ni love alo ti tlata kan lal pa la son alo pompui le thlap pe kan i chu so lal fa pa phua chop wang son kan la tuar nge ya sai lal na tur te po so la chu buaina nia karin ni sai la son unaw pa tina zui duan mai boxi kan lal pa le sai so kan ven pui deuh chu angai donani atia khwal chu ma beng ver zong takalo ni si soi chiang turati in uparo nga ya po chuan thil tumala kal fu zel ti riain zep then le bel nei zeu chungin chip zol tlangwal te puina ron dil dan vele ral porana lo chan vel dan te an laina pompui thu te chu asoi ta zunga asoi zo chu khwal chu ma ding hluaya lian chinga niemo nilovemo ani so kan da bowangai ti dan tur ka ria e min ron zui ro ti in athian te nen chuan an chuaka lal fa palian chingan tan puingai kan lal ina ron tlulu chu tan puya nekin kan buaina nilove ti in nalo nara lal pa lain fa te thu chu ti nalo pom mai si hetiang mi kan kho in ngana tan kan mangam donem ni tina soi dar ta chiam maya karlo wa dar ngalin lal beng po chu alo thlenga lal chu han thin rim viau don na in ral pora chuan kapa ngoi san mai ro hangam chuan chungbi khuate chu lova be mai sela ni mai lo thuleng wak zong hi ngai thu tak wak du lo tur mi zong in min rem thei lova an lom zong po kan siam vek thei hek lo mena thak chini nei thiam ve ngai nia alo tia komi pui then khat haral porangai nal lutuk lo ho chuan karin dan to kan nakina chuan chong sai hianangam don silova kan lala omte hi alat tumina nia karin ni pui ngai ron tlulut nunglam lo hoisan reng thil ti mi po ni lo chuana anti balbal hloma thil ni na khechiang silovin ral pora chuan lo dem ve em ringot tilai chuan tlang aw ron awin tlangwal te lal tuala kal khom turin na ron tia hun sap chungin lal in lam chu an pan ta hloma an kim khata mo tia lal chuan khaile kan wal upa khan tlangwal somnga vel thlang chuak sela
chung mi te chuan chip zol khomi puite atul tula puiturin an kholamin pandon ani run tok an nia tuam hlom an ngai hle mai thei an duani pho chuan ka kholama in ron hruai thei reng ti in redon nia in zinga ka fa te pahni an tel ve dona valu pale pasal thate an kal ve don lo wangin an thu chu ka thuani ti ria in zom tu rani ang ati tamak maya tangwal then khate chu an phun nai hlom mai lal thuani miau wangin engma an soi chuak ngam lo valu pa chuan akal tur chu han thlang chuakin than chua zinga khwal chu mate thian ho po chu an thlenga an lom ru kher mai ral porati mual pho theina tur hun tha omin nan ringani an chua main apa point thua ron na sangiang maya ani pa fa hi ral pora hi na ching felvat ani lo chuan akong ti nok thei tu an nani don tlat atu ka chuan ma taka chip zol khopan chuan an chuaka karazan an ria nu chun la yan thlenga an rin ai takin thil thleng chu alo na sa a kho chungin za vevel chu kangin mi puite po lal tuala an lo om nguk mai chungbik tlangwal te po engemaw zat an lo om ve bok laltai vu ta po phuar chungin ami te ma chuan an lo lada a chutia mel riat lo tlangwal an ron luta khupa chuan chip zol mi puite chuan chungbik tlangwal te mot tin an lo hlau na samaya chu chungbik tlangwal pakha chuan lo muin por zet hian kha nangni kha tu te nge in ni helaya ti turin nei lo kir le nga ro atia zampui lal fapa chong sai chuan khatiam in lo ral mel khur mai te chuan kan khur chemai don lo in beng dai de ula thazain thil soi ho te ang la za no la tlangwal te in ning e yang mo atia chungbik tlangwal chuan nangni nen soi tur kan nei kan thelo kal mai te aron tile a chong sai na chana tum le lai takin nunglama tang chuan tunge monia in riata kan lal fapa po za zo lova rol por lir i chua chule khatia mi che thei to lo phuar le ngal chunga in lek viao wang khan huai senta bera in ngaim ni ti thom aron oma chungbik tlangwal te chuan non kal khom rang kher mai pakhat chuan kiro ani lo chuan ka pang cheu tin silai aron lek chuak tamaya zampui tlangwal te chu tol hnung ret hlomin chu ta ral pora chu muang cha ron kal chuakin ngoi te thian pa i silai khalek niam te engkim soifel nan riam le silai hi aman tlak vek lovania atia chu pa lam chu pan chatin chu pa chuan dingro minron hnai to su hanti thatin asilai chu akaw ri ngal rak bok ral porala chuan a pen chu achol sandu der lo chu pa mita tak mel ran chung chuan malam apan zela chu pa chuan kakap tak don che ania ati point ral pora chuan a pen chu achol sandu chuang lo chip zol mi puile zampui atanga akal puite chuan an lo hlau thon pui hle mai khwal chu mate thian ho eroin ka pop sela an tinge ya chutia kal zel ta chu anin hnai to hle maya silai na hol phak chena thlen chuan chu pa silai do ta chuan manin idu chuan met per ro le i me pera wang khan eng buaina ma hi atop pha lo thunga nang ma nge po hiani tor pha thowang tin achala chona silai do chu anor sitamaya maktin ip choi chungin an mel thap chong sai po chuan ral pora chu a ti in theini se po let nok adua ma se ti thei anei chuang silo chu ta ral pora chuan i met perdon ani lo chuan lek niam ro he khuain thil ti tok viau to lom ni han belet ngam tu cheu pom to lovin nu naw ngot an ni to hi ati le ta ka chuan chu pa po chu tol hnung ruai in asilai chu alek niam ta a chu ta ral pora bok chuan keini hi zampui khuwa te kan nia in sul nu te siam tha nu naw mang ang te tuam hlom tura local kan ni nangni ma chon hi kan tumani love atia chu pa chuan kan du tokin kan la che hleinem alo ti hluka ral pora chuan atok to viau lom ni he in thian then khatte point in khuan pan to ti ariata ani chu zui ve mai ula thazok lo mole in thil ti hian nun ron nalam apol zo kania mani mi hring puite chunga nun ron viau tur aningai love tin amita chuan amel kar maya
chu pa chuan rei a mel ve ngam meu lovani chungbik tlangwal te hi somthum tha zet an la oma an pasal tha ten an thil nei ro lu dap chua sak vek tura an ti te an ni chuta an zinga pakhat chu ron kal hnain ral pora chu hnai taka mel chungin tunge inia kan chunga ro rel tu ai ngai devem ni nanga thu tha soi khangai thla kan ma mo lo kir le ula indu le khuwa chu kan chua san nuwa indu angin in ti ve mai don nia atia tilai chuan chungbik tlangwal pakhat hi puana thil fun khai na ron kala kanin peito chu ni mai kan dap kim viau chuan ka hria pakhat beng bula chuan ron tia aral pura beng thatak chuan lo hre pha in ngoi teu in thil ti hi diklo mi pui roka in chek ar bomin tum hi atha hau lovania anei tu te pe kir le vek zok ro heng hi in chunga thleng sela in du don big mi alovania atia pakhat chuan nang hi enge moi hriata kan kong dala din ni tum phet le tin namson mai han tuma ma sela nam che zo der lo ral pora chuan kha thil keng chung kha chuan in kal karem ti hau lowang atia pakhat chuan khang langa che kiang te ti le achem ron vai thu chu arwal tamaya ral pora chuan eng line nge kol nama phoi man tu manan thelo chu pa chem ron vai chu lo dang tlevin akut le lam chu avai chuaka chu pa biang chu thler hokina train a sakher mai ral pora po athin rim ve to tlat du tok mai tum lo virzokin pakhat chu avai op le ropa chungbik tlangwal te chu tinan ron tlan khoma ral pora chu anon bo ve ta chumi tuma ral pora hantal tak tak mai chu zampui tlangwal te kum khosoi adai nge ya virzok zok chungina kol nam le akut chu avai chuak zok zoka an mu nom tilutuk chu zampui tlangwal te point pui mai na chang an thelo makti takin an mel thap ringot chong sai tangial po in chet ve mai na chang a helova a har chua meu chuan a za ve don chu alo vai thluto ma sela an lal fa pa tlan ve ta ka chuan zampui tlangwal te po chu an tlan chuak ve ta a chungbik tlangwal te an han bo ve tak tak mai chu rei nor an dol lo hle muam dak chung pu atlin main an vai thlu fai der ral pora chuan chungbik tlangwal tluphung te chu mel kwalin khwal chuma thian te zinga pakhatin lak tuma alo din hlia deuh puana thil funa hmurual chuan a pen phei fuwa a puana thil fun chula in chip zol paron ve deuh turarin chu ko chuakin kapu hei hi anei tu te hne na theu lo sem le tamai che ke ni ai ni khechiang zo kang anti chu pa chuan makti mel taka mel chungin tlangwal kan lom hle mai halo tia a chevel chu khwal chu ma te ho chuan an thlir thap kong eng ki ma an khan lo fai vek ti an hria chu chuan huat na pe hlau thung pu chia dan turan ngai tua zui ngar tho lalfa pa chong sai chuan eng tin nge ni zelang tin ral pora chu han rona ral pora chuan chungbik tlangwal te ruang hi buai pui ma sa photila chumi hnuwa thil dang chu kan ngai tua don nia atia chuta chong sai chuan chungbik tlangwal te ruang then fai ma sak phot turani thu soin ral pora chuan an lu tan vek turin alo ti ve bok ati chani tu manan hrelo na a asoyang chuan chungbik tlangwal te lu chu an tan ta ngau ngawa an ruang chu khopia deuh khama an nam liam ta vek mai ani anti zo meu chuan khuat lai ruai to a ni po aniam to hle chip zo lalpa chu aphuar na te phelin ama ina an zon luta an soi sana sadewani yang abiak tlak mu mal tlat lo an lalpa be rorel theni tak lova chuan chong sai le ral porakuta atlalo thei talova chip zol mi pui zan ria bol na tur le riana tur in nei loan om nual boxi mi pui zinga lo biru chip zol upathen khat anon chua ve ta ka chuan ral poran rorel na an kuta thu le an mi te om dan tu ruwa man fel sak thuai tur chuan atia an ni po chuan an mo phurna chu ria in an mi pui te chu a thei ang lo in pe zon ri mai turin na tia in kang lo hawa chuan lo in vom lut khom ri mai turin an tita ani chungbik tlangwal luan da khom rui te chu chong sai chuan eng tia ti zui tur nge tin ral pora han zota ani chuan tu te nun na mai kan ko kir thei to lova ani tur angani vek to
Chungbik lalpa hian a hriat hudang oi bo pui mai don lova kan laka thinrim hle don bok. Phubalak nge atumang. Chutiang ani rau chuan thinrim thei ang bera siama tha. Nilrufim hlo thak khopin thinrim sela keni tan ma chonan olzok nge yang. Hengan lu te an mani sa lama nge kan khayang a hanti chu an hrethiam chi alo nge ni. Heti lai hian khual chu ma chuan naw pakhat chu chungbik lama aru ka tirin an lalpa hnena. Itlangwal te chip zola te ka tlangwal pakhatin ama thuin a ho te nen an that veka. Dan kan tum viau point min tam hne sia kan dang theilo. Chip zol khuan chu asan ma nge nang ching turin ron chuak ro. He thila hian kan lal ain rol ve hau lo bok tia soi turin na tia. Anin be tira khana tir dai to ani. Chip zol khuwa te hian tlangwal an nei to lo wangin an khuai lua reng chi ani to lo mai theya. Amai ro chu an ma ni thutluk na ani thungang. Thutluk na fel fai siam an ni tur ang lam an ni fel ma chuan zampui tlangwal te hian kir san an tum lova. Chu khual chu ma po hian a hriat reng wang anaw khatir ta ani bok. Ral pora hian a tum dan thlakin chungbik tlangwal te lu chu. Chungbik kholamatanga chip zol kholu khan sirem chang le langsar la ya atar le ta veka. Hetia ati le chan ni chu an thian te ngai ven tlangwal an ron kal le thuai arin wangani. Lalchong sai ero ral poral ril ruang nei ve hek lo le a lau thong deva. Kholama kir veka chungbik khuwa te an ron langani poin. An tlangwal zong te ne na lo ma chon mai chu adu danani. Ma sila asoi chua re ve deu awangin angoi pui reng thung. Apa inval upa akal tel tir lo te chu poet in no viau mai. Ral pura hi a holova chuti zat lekina chungbik tlangwal tam tak lo ma chon chu azuam chi alo wangani. Ral pura la chuan hlauna pakhat ma anei lo mai nilovin achak zo ke moti mai tur ani thung. Mi pa theu hi aloin an lo thei viau mai. Chuti lain khual chuma mitir po zan khuwa akalin atuk leng not ar khuan ma devin chungbik khuwa chu athenga. Lalin lam chu man mo takapan ngalin lu te adil nuwa chuan a pen lu ta. Atir tuina man mo thlakati ema wangin cho e lo vakal ngar khania. Aha po chu thil om takani ve tho. Lal chuan tunge ania engwanga chu ti taka ha a akhwa ron dai lut nge ani ti alo zota. Tlangwal chuan lalpa chip zolai tlangwal te kha an thi vek to an ti tong maya. Lale upa te chumeng ko kin lal chuan. Tuin nget ka tlangwal te chu that. Lom lo ti riat takina tiya tlangwal chuan. Mi pakhat lian chinga ti ani. Ani chu kan lal fala kaniya ipasal tha u naw te that tu kha ani. Kan lalpa thu po mu hau lovin itlangwal te kha abei thut maya an che ve man ngang lovani atiya. Upa pakhat chuan. Ngoi te kan tlangwal som thum vel kha ama chowin athat vek ti na mo aron tiya. Atong sual ti in ria in. Ama mai chuan ni bik love. Aza ve vel zeta sa thluk nuwa kan tlangwal then khat te kha pui tumin an tlan pheya. Dan kan an tum viau na kan dang hne tangang lovani. Chutiang thila thlen vele kan upa fapa chuan he thil hi adik lo. Thil ni na dik tak chungbik lalpa hian hriat ve ngai ati awangin min ron tir ta ani atiya. Upa pakhat chuan. Kan tlangwal te an tlu theu toa chuta chuan danin tum chawamo. Atira dan ngal tur chewalo. Pakhat chaw in tiani lom ni aron tiya tlangwal chuan. Dan man anilo ache don ti tu man kan hrelova ache thut mai ni atiya. Lalza no la chuan. Lian chinga iti mo kha. Ka khuwa tura thlema ngai ni chu. Chutiang mi chak chu lom ka tlangwal atana ka i thin. Thin rimalak vakchi po ni lo chu. Kapasal tha u naw hne thei an ompo ka rin lo po. Amainol sam tagina that theya. Ka tlangwal te som thum zet zinga za ve chu amaina that bok. Puitu nei lo ma sila athat vek don ti achiang reng. Be mi ani lo chu ati dai maya. Khual chu ma mitir pa makti chu ameng kok mai. Au pa te la chuan makti melan pu ve der silo. Upa pakhat chuan. Adik chia mai mi bik vo tu nei ani ti achiang reng. Hetiang mi chu ma chon ain lamtanga siama fin thak zok alaron ti tak deu. Tlangwal chuan. Ma se lalpa
itlangwal tin an hriat huna an thinrim viau lowang mo aron tia lalza hnola chuan nui hak hak chungin thinrim se min ti hle mai mo ikam che dana chu tlangwal chu hnok in ti hle ani karing chu wanga he thu poiron thlenin ni nge yang tlangwal ka hilang che isoyang mi hring chu hun rei takalo zong to thina tuna chuan in zara ka mudon ta ni mel tuna tangin alam tang ka ni ngal ti hriala ado zong in che tho lo ula in ta na thabera katlangwal de thinrim le rim lo thuwa chuan ke thuwa ni lo an thinrima ka thuan hnialta ni le an thina turla man pan ti na ni mai ati le tak zela chuan chu tlangwal a chuan tum angin a hlotling don lo ti a in hria nge ni ole lalpa ka chuak le mai ange ti na chuaka a chuan nuwa chuan za hnola chu han thu tha sut suta khaile kha tlangwal a thuron thlen kha engtin nge kan bi zui ta kang atia soi mai tur khelovin an ngoi zui thap mai chuti mek line mong kon lama than ranga po ral pora chu a thin lunga thi theilova ama chawin ram hnuaya wak ruk ruk zel akut la chu a mui phiana sa po a hon ol lova amai ro chu a tong mo so tina thin po chele ko chunga po tlangwal then khatenen thuin mu thiam lo an nei zau zau chuti anga thlen chang chuan a soi sanek zel maya amut lai ti lova taksa bet reng thina kol na mero chung huna chuna ruai ngai lem lo por luai hian kom han tum viau ma sela an zein mil lo lutuka wangin anin kom hlei theilova tin than ruali po afapa khuang cherbo mak mai chu atuar hle manglama mu chang lain dam thatak in ani zel mai sia chu wang chuan ala dam nge chu aring bok chu chuan hnem le deuh thin lo selang chuan taksa point atuar viau nge yang tu khachu mual zolalin pasal tha ane that lo ema wanga akhua tura lal rang ruma dil tak ngot lut bonga chuan mong ko naron kai lol maya lalin potlo masalova ina nga lo chiar ve to thin por khu mate in ngei mai chu panin an lut thut chu an lo lom le mai chanchin ten zot lua min nupui aneya an local ve theilo avui thu te chu asoi nuwa nuwa maya chuta khoya nge ra la hi ati thut mai chu tu manan chang silova azot non le aral poranaw ante ber por sanga chuan au chu lo hodu to lo kangai thenia o apu om nei ria em aron titareva lut bonga chuan enge thilom zia tuemo ber khan han soiteu tina hoi buai nak maya than ruali chuan ulut taya hi chin kan thelovani kathin lunga hian aladam ti chu achianga ma se khoya nge om kan hresi lo antia lut bonga makti lutuk chu ding luain engtin nge chu tianga thlen thei enga tinge engma min hrilve mi alo chu le tina o po chu aloi deuh ti hial mai lian poran a hrilfia hnuwa chuan tai chu ala thilovang a hriat na lakir le turina kalbori ani chu alo kir le nge in karing ati char chara chu chuan lian porate chung kuwa po chu a thoi dam nge yang lut bonga ni acham ni taka chonu thang her khet velani ome maktak main lalputar rang ruma chu akhumbul chuata akut lelam phar chuak hian lo bok khupa anu puidar tlei pui chuana ku chu lo chelin khumtlang mor dewa chuana lo bok khup ve bok chutiang chuanan thla tu te kiang an lo pandun der mai an thi ti lalnu sang puina wa phok chu atre chul maya athoma lalle upate po tlan lutin an marte an handek chu minung reng an lo ni to lo hemini ya hian chohmalama khothai MC kha chohnulama chuan chhum dumin van adapa tre katla deu renga thli thovuk vukin kola phezwai zuaya misrang ahun lai pasal tharo pui mi ten mei pui pasal thati an hriat thin chu anu pain leilunga ta an lo herliam veta an ran rual te point an sun venge ni anom na nga ya ngoi rengan om vengor ngor mai lian pora sapui te tangial po an chason lo chutiang taka khochin point a suna an tha liam pasal thai an la lova an to hek lovang lalin sunga tanga tap thom lo chuak chuan chutiang khuwa chuni ma selami pui te a ko khoma an lal ni thin sang ru mate nu pa chu ui tu an tam boka
trek tla le kol phe zuai kara lal mual khatin mi puyan local khoma tu ma in an lal nu paruang thana anzal ma chu in laman pan le to lo hemini zinga hian zing lamano pang sava per thla tu ma an om lova amania thangkam te point tu ma an ok hek lo lal nu pathi tur hi an lo khelo community mai turani kuanga uranan tum zet na a thangluran tlangwal te an za om e mai phumpa ngai ni phum zo kang u ati tata wangin lal thlan tur dik tak ruwa manin lal in kiang loka an phum ta ani ruang an thla ka tangani thum chung chu lian pora sapui te po thlan kiang an tap chot maya apu point ei tura athem ngial point a kokal zo thot lovani lal rang ru matenu pa an thia tang point thade voi thum ngot aliam le to a lurpui lal khamaro lung oyan chhuat tire mo anti kha alung alo la oi lo na samai eng ma soi lo wangoi wang nuwa tu khata jing tho chu au pa te ko khomin mong kon khuwa te kan chungan che dan kha thei ngil mai ka tum thina ka thei tlat lo chu wangin phu balak dan ngai tua that le ka du nangni bula bak hian soi tul ka tiri lo bok pasal thale walu pa te point kheri lo sela man mo phut thei ani don lo ahu howa kan be thut ma in an chak na ber an lalle pasal thare da that ma chaka ngai don ani ani anom chuan an chak lutuk be chi an ni lo engtin nge ma kan la kang ti ngai tua hovila ka du ani atia upaver therle thuak thazet khong kai chuan chudi zonga kan che don chuan film khur hle ngai dona hun po adu reyang heti hian ti ta ila kan bol pu hi turim na lo thei ang ber siam tirila chumi mang chuan hrai hlum kan tum don ani lo point thi pui kher lo tur chikhat mi hringina an chau pui der tur ni si asiam theilo zo tila a thei hlau chuan an tuitlana jing tin ni som chung vel kan lenga a khonno tin an chau nge ya chu kan lu chil mia mayang chu aron tia anan ngai tua chianin nun ron thla kan ti deuh si kong dangan hremai bok si lo uparwal khina chuan atlanga han hrai kha chu a ol sam mel viau na in mang an to pa lo chuan ti chia ka ngai lo anga lam hi peila rol rala an pasal thare thur chuang ngau thei tur poi pasal tha hriat kaneya chu ro hlu mangin kan thlem chuak thei main karing kan bechin phot mai don em ni aron ti chuan an beng khon tlang hle lal khamaro chuan ikuta sela arang lamin khuwa ron thleng ro se an lung oina khopro hlu kan soi muanga an nan zo fel ma chu tlem ba kan pelo thungang atia upa ho po chuan than ti thuan soi sap upa khong kai bok chuan ron na dang ron nei le in a tha khop mai chuti rualin che taran zok nan kho chung lama che turom bok sela karua mandan chuan ni china ka soi tur bok kan chelek turania kan pem tharlu sei pa sabela so patrong mang thiam tak mai ni a an chung kwa po an hul har viau he karua mane ka ngai tuana re to mawangin an ni chung so ka bel chiang to viau maya an man tla kang mong kona pem turangin an lu tanga atong mang thiam na mang tangkai nan pasal tha te emo an lalem orem chang tur chuan ei tura emo an in tura emo tel dana dap donani tiang chuan aram lama le kho chung lama kan cheanga kan thangwal khoi mo jok chu aper fu nge yang aron tia an ngoi thap lal khamaro chuan chu po chu athaviau thomai engpo ni sela uparualan poi pasal tha chungai ven phot sela kan soi khom le donia upakhong kai poin kan bol pu chu lo be box sela tin thu ati topa lotlin thei anin ring boka an ro relan zo poin in lampan mai tuman omlo an la soi ho lai mai chuti line zam pui kholama po khwal chu male koi ta chuan ral porati chia dan ngot an la buai puya chip zol khuwa an pui truma chungbik tlangwal te ral poran abe chiam na chungbik lalpa mang tangkai tal o tira tumna la a hlo cham ta si an khuwa kile nu apa ne na ral porat che dan chu do ne na soita chiam maya uparo ngai chuan lalian vunga ne na lalpa kan chinga pui hi khap dewa ngai ani tulova chungbik tlangwal te abe chiam maya somthum lai nunan chan phale nga chungbik lal za hno la hinangoi bo pui mai mayarin om silova
tu lova leido kan nei pha don der ni in na lang leido nei ha thlak zia chu I reve thowanga chungbi khuala ke ni ai kholian le pasal thanga zo kan nia asiruk lamin ron run ani vai chuan kan chanin mai an chan po atluk hau lowang le ama nge hian chungbi lal chu biain ngai damte vadil nge sela athat karinga sin hetingo chuan kan himia lovania atia lalian vunga chuan wai kathuriat nen in ang chia lovani mo ka ria dan chuan ka fapa chia khana do thui hle a riam meu anon vai chu ama sakta ka chuana beilet ve ta chawani tin anni ho kha ama chawa tha vek nilovin katlangwal ten an pui ve bok min sa hluman ron tuma lo beilet chu mi pa fa tan chuan ti om hlia ka ngai zo hei hi kan fapa chonga le katlangwal dang te soidana nia adik loem ni le atinui sunga uparo ngai chuan I riat chu dik zok po lo ni sela chungbi khuwa zok chu ania ka ngai tu ana lian zok chu alati rama lal chuan adik khop mai ma se hei huna liam le nual to an thom po riat ani lova chinbi tur katir to nge anon kirdon to in karing ati le ta ka chuan uparo ngai po chulung oi chi alo ma sela mi anileng ni bik hek lo le a soizom zel du talova lalian vunga hian au paro ngai te pa fa hian lian chinga fapa nga entamai hi an lom lo ti aria ati atanga soi nong tu kha an ni ti po the ngil lo chu wangin an thu don son don tur hi chu a khethiam ve viau to ani ni kha chu zampui khuwa chuan khual an thlenga ani chu kortelal fapa le pasal tha ba ka an buan chakte ni in an vain mi som zet ani anon lu hlima tangin an hoi sang ngal hle a an thom po na hle lalina ron lu chu an pasal tha rang lu ta chuan khailal pa hei I khuwa chu alo lian ve to hle mai kan khoza ve chu inzat ve thuak to don ani hi hetiang khuwa riang ruanga chuan pasal thai mo buan chakemo in fiam puitlak deuh te po ineanga chumi be sei khuwa ron kai kan nia tlang kamata kan lo ria dana phei chuan chungbik pasal tha u naw thum ama chawa tu dol thei fapa in nei ni ome chungle chu kan ron kal chan pa bok ilom lo pha em lowang chumo atia lalian vunga chuan nui sangin khai nangni pasal tha le buan chak thapui dol tur chu kan om ve meu point karing lo athu rima tu khuange mo in reng le atia pasal tha rang lu ta chuan ani don takmo min lo hrengal tura kan ngai ngot sewa keini hi korte in zathum khuwa tanga local kan ni hei ka sirami kan lal fapa kap liana ni ya ke hi pasal tha sang lu ta then kha chuan rang lo oma an ti thin kha kania ti chuan he ni hi kan buan chak chu puya ni hi kan nau te chu soi vek to lo mayang an ti ya lalian vunga chuan buaina enge motaka chuak nge na ringa ma se lom lo mel lo pute mo lo don son that lo emo chu thil ti chi ani lo ti ria in ani mo in mingte chuan kan benga lu ve fo to take indu chen in sam theyang ma se buaina lakai lo zonga khosakin tum don nia mani khotwala na hi chuan kan tlangwal te hi an kol ve farmai nia mi khwal zok in yangin zol do zok te po in nia tul mai thei that le that hi in lomila buaina hi aum lo mai ngaye atia pasal tha rang lu ta point a be sei lo lutuk thuwa dongani nge yang anui lai chu top mukin ole lalpa I thu soi chu kan threrenga thlenin lamte ang tin nge kan ti ang atia lal chuan ani takmo tin tlangau pa chu thlen in sem tur chuan a han tia ani ro chuan mi khwal thlena tum lo ti chu a riat viau mai than ranga po jan kha chu amumanga ral pora lo mu in ala mu ngai lo nula ina hian lo leng du na ma seral pora chu voi khate ma atong ve lova ama chu ria ang poina omlo chuti lai chuan anula rim te tuala chuan pasal tha in ro sarian ria a rang takan hantlan chuak chu an bula thu ve renge moti ral pora chu milu khai chungin na lo dinga alam chu ron hoin eng tika emo chuan kan la in ma chhon ve ang ron tina kal bo dai maya au kir tuma au chu ain au harta ani amu mangani ti aria chuan thode huai ma sila omzia nei tlatin aria makati viau mai amang lama au kha ataka au chuak hi lo nia
Akiang amu te chuan harvet ya mu chuan kamanga fu chi alovani kha atia ain thiam lo kher mai porluai chuan imu manga tlanga wai tangani mo irol polo thahle mai tlang au thar kan nei don ani hi kalotia sin aron tia annui hak han ranga la chuan changle tange po tilovin amu thale dai maya khowar ala la tho bok nenan mule ta dial mayani atu ka ma taka thovin than ranga chu porluai somin in lampo pan masalovin ko chu alama pan puya lungdo angoi renga thut puin tu thuan bar hun dona voina in lo lama karon fe veang ti chau soin alet pui le a porluai chuan a ho mai mange o idu le thiang mong bali lowa po fe dai latinia thil poimo taki soidone motia kavor nek don che mon le atinoi nuya anin chen nuwa po ala phun nuwa tho mai tuk chuan e khama chuan than ranga chu ko chua lung dowa loading wangin lian porale porluai fe local tur chuan an ron muwa engma soilovin an kal tlanga lo an thlen nu fe a lian pora chuan taya engti turin nge min zui ve ngota atia achang don to love mo anti nuwa than ranga chuan nizana kamumanga rala kalo muwa tin amanga mudan zong chu asoi fai ta veka chuta kamang khamang satli anilo thillo thleng turani ti hriat na kanei tlatani eng tianga in ma chon nge atiang mel ma in ma chonin nge niang tile khoya nge omti hian min lu akhata ke mai ka tot up ani ber atia lian pora chu ngoi wang e ni e tai te khoya nge omang ti hian kan ril rui kap reng mai ani aladam tiero karil ru chung rila hian chiang em thung eng tiangin nge khosakang mi jinga nge omang ram nuaya arilu chiang lo kha zual ze lem ti te hian min kap reng thinani pawang ol len han thleng sela ti papuya zon le ka du ani ram lama ni to lovin khuwa tam the ang ber tlo chu ka du khoi khuai mo chuan om karing tlat atia ral pora chanchin soi chuan chomha chung deuh tho chu thlama an thuwa lo tho hun lai ni na in an chak dun bok nen tho tur an nei tam to lo wangin an man mo du lem lo wawa sakhi huk thom chuan ti harin lian pora chu hoi chuaka ranga chu sakhi chu wa ve ro keini point kan ti tur kan lo tan ve to ange atia than ranga chuan nila pui ve phot atum viau na a sakhi chuan lo ngak ve kher don lo ti hriain thal nen aliam ta ani sakiron hung na kha alate chiam lo boka wawa lu rual chuan thoma dim hle mautluk somvela kal toang tia chuan a sir ding lam hlavak lowaron huk le ta a an thoma tang chuan pani an ni ti hria in film khur takina ve hnai riau mai sakinu pa po chuan sun hlura tla chuan lo chhar kau kawa than rangana murual chuan thing thin an pania ka nge tuma wang chuan a chevel po a film khur hle lamni vela han nai le hretin ka nuam tok vel chi ani ome a thome mo arime mo an khelo ti hria takin sun hlura chu an chhar ngau maya chuta thalfang pakha chuna phir theidon lo ti hriain thalfang pathum vel chu rang taka ban thei turin a ma chuana vitbura a thal chu akuai kul tarai rai mai uluk takatin nuwa chuana thla zui ta a thalfang dang chu lale ngalina kap chuak le zoka tutiang chuan mit khap ka lekin thalfang pali chu athlo chuak mana auluk ngar boka atum chu a hla lo chiang hle saki pani te chu thui po an tlan zui lo ti hria takin sunhlukung hnuaya chuan an let dun ran mai thalfang luna po adikin an sahuat laya hlir afua mutu lo om nga chilang chuan ha hi pinan soi nge yang saki ruang chu pan nain thalfang chu pot phoi le ngau ngavin awaya boma khung that le hnuwa apani chuan a darba nola lian porate thlam lam chu apan pui ta ani awathen chuan tum an lo om lova pui tur chuan che chuakin michak pathumin tang taka hloan han thlo chu mutu om nga chelang zong an thil ti lai chol mevin an thlir nge ya an maba kan zo po chuan ala ma hle maya thlam lam an han thleng chu lu ka sakhi pani alo let ngat maya lian pora chuan hei tu ka nge pakhat zok hi atia panian lo nia thibik ni khan taran nuam don silova chu ba ka in sem ol sambok nen apanin ka kap tamaya sin alo tia
thal chau amang ti an chiang boka thalfanga chuaran dan tur chu lian pora meu point a chut ve nuwa mai chunzom le zel tur